ana chuan aruma chelo play azira apahron lolangin apahron chuan pong sual atum hal maya ana chuan in ven nalama apahron chu athat der mai chuti apahron atha ta ka wang chuan police in manin kota an hruaya kota chuan ana chuan mani in ven nana ati ani thu soima se anu chuan apahronina chutiang ati du lo tur thule apahron chu mi thatak ani thu asoya chu wang chuan ana chu thiam lo changin juvenile correction facility anda ta ani warden Frank alo langa tan ina an dan te tang thar hu nena chuan thrilin ana chu arum tura anda ta a room mai chu Gini ani Gini chu ngoi choi tak le mani om du mi ani a ma se ana landa na wang chuan chelo ti em a ana muthila chuan a thlir ngoi mai ni atu ga chuan ana te chu borok thiang hlim dong turin tual zola chuan chuaka kodi lo langin an geng zom turin ana chu lo soma ma se ana chuan du lovin akal santa a reilo te ya kodi chuan ageng member tenin ana chu an pol zom tura lo som le in ana chuan anma ni chu lo narin ama kalsan turin atia ma se ain rin lo lain kodi le ageng member de chuan room pakhata hruain an soi sata hrep maya ana chuan doctor mu angai phata doctor chuan ana chu an warden Frank muturin atia ti chuan ana chuan warden Frank awa mu chuan achunga thil thleng da chu a hrila ama om adu thu a hril bawk ani Frank chuan apui thei tur thule apui ani chuan ana in aman apek ve ngai thu a hrila ama se ana chuan chu Frank ka somna chu du lovin ak chuak le ta a ana chuan achunga thil thleng da chu rathiam lo le a ma se Gini chuan ana chu a chiat lo em wang ani thu hrilin ana chu ron fo atum tamaya ana chuan angena hrelo takin alo do top mai ni atuka ana le Gini chu kotlaya an leng kuala kilan lo langin ana chu tong kambol hlo tak takin aron chaya ana chuan anin em wangin kodi te geng chu azom ta a ma se kodi chuan ana chu an pol zom tura atlin tok le tok lo fianan kila chu soisa turin atira ana chuan kila chu awa soisa ta hrep maya chutia soisak lai chu camera in tha lo la a ana chu athilti awang chuan solitary room a darkar somli pasari chung saruakin an khunga Frank chuan ana chu ti thain ana in athil du ati lo tlin saklo chuan solitary room a khan thakhat chung da atum mani ana chu abeidong em a Frank du angin a oma an mudun ta ani kodi te pol an lo lang le a ana chuan fiana apaltam wangin an geng jinga chuan alom luta drug ape a kodi po chuan ana a it le a ti chuan an rui tak nu chuan ana chu a fop ta thut mai le atuka chuan ana chu anuin aron tlo a apahron atha awangin aladem em a apahron apong sual arin lo thu ala soi fana ana chu geng azom tenen chuan an om holat lata chuti lai chuan kila buk ro lokalin ana chu alo ti boile a ana chuan puitu anai awangin kila chu an soisa ta hrep mai ani Frank chuan ana chu ko le a ain sul live video te alo nei awang chuan ana chu blackmailin chu a video chuan a case kallaya boina na sajok a thlen the ani ti a hrila ana chu drug ape a ti chuan amut pui le ta ani ana chu a hun dona wangin a thin remin Gini kut a thak pha hiala garden check an nei na Gini hmui kak an hmu chuan ana chu Frank abula bok an hruai le a ana chuan Frank an apong sual wangin a chhuah chhal ve ta a ma se Frank a chuan soi thai la in kumtling ho da na hmuna ada ani chuan pong sual omzia a fia ber tur thu alo hrila ana chu kodi ruma vakalin drug tamjok avadila kodi chuan lo hnialin ain hnial ta hrep maya ana chuan thinrim takin kodi chu a chhuah santa a ana chu pona chuakin meiche ho kil khata lo in chiu hmu chuan vazom ve in ain chiu ve ta a kodi chuan chu lo hmu in ana chu top turin avati a ana chuan
ama kalsana omtir ve mai turin lo ti a kodi chu a thin rim hle a ana chu an geng atangin a ban ta ani chutia an geng atanga a ban tak nu chuan kila le apolte lo langin ana chu an soi sata hrep mai ani ana chu ani telin drak amamona lo sanga harfim lai anei to meu lo ti chuan kila chu beithutin Frank an solitary room a hrem le ta ani ana chuan drek telavin om thei to lova ein chi online kodi alo langa ti to lo turin alo ti a ma se ana chuan ama le ama inti hlum tumin alo vo na samai chuti lai chuan guard chuan ein rin lo lain lo man bet thuta ana chu solitary room a chuan anda le ta ana chu drug chak awangin aril ru am theilova treke chu lain avein aje chatta guard chuan a hun taka lo muin ana chu chan him ania ana chuan atan puite jingami drug awanga thi a mu chuan hai mu chok chiang le mai ti chuan anu mu adila anu chuan thil thre chiang lova atan tir awanga ngaidam dilin lak chu awat ain ti amani na chuan drug chu a tha fel theita Frank a mule in Frank chuan ana chu talent show tel turin adu le maya ain bot sa ina room turte siam sakin Frank chuan akal santa an kodin alo hriat chuan a thin rim hle maya ana ma chu zai sakin ageng member te asoi saktir te hrep maya ana chuan achunga Frank a khosak dan chu doctor ashrila an thil solai chu Frank chuan lo mu vekin a thin rim hle a tang dang te tha tir atumta ane talent show ni lo thlengta ana talent chuan midang ril ru a hne hle so atopa ana bula chuan Frank localin atuk maya ana case ngai tu ani tur thule ana in amut pui phot chuan atan pui ngai tur thu ein tiama ana chuan jini hne na chuan Frank a offer chu a hril veka du lo tura ti in Frank chu beilet an tumta kodi camera an ho saka ana chuan Frank a mule in Frank chuan lo mut pui le ta a chuti lai chuan ana chuan video lo record vekin Frank a hriat lo chuan video chu anei taran mai a case ngai tu ani lo thlenga zona te an zo chuan ana chana chuan an rilru a hne hlom le a ma se Frank chuan phatchanin parola chu adil na chu no sak turin board member te angena ana chuan a camera phor chuakin a video chu board member te a entir ta Frank chuan todan tumviu ma se board member ten an hmu tak veka wang chuan Frank chu police in an manta ani ana dil na chu board member te chuan pom sakin ana chuan a thian te jini le kodi chu amang tha ve theita ana chuan har sanatam tak apal tlang hnuwa asuang tu ana mitam tak ma a chelo play chu ati hlo tling theita ani somthum pakwa ani a khovela mihring an tam em awang chuan khovel chu din hun hlo om taka ading ta chuti lai chuan event chuan ramtin hena thu chhuah siamin ramtin te chuan an population chu 5% a tihniam turin thu chhuah siam tarup maile chu event thu chhuah chu USA chuan kalpui ve in operation an nei ta chu an operation ming chu the thinning ti ane chu operation a chuan school no pang de chu kumtin exam ma chon tir ani a fail piang de chu drug manga chihlum tur ani Laina Michaels lo langa Simon lekha azir tir meka Simon chuan equation rang te athiam theilo hle a Laina chuan lens pakhat mita vo tur chu pe in Simon in chu lens an vo chuan met problem rang chu olsam takin athiam theita Texas a governor chenna lo langa governor fapa hi Edward Blake Redding ani a Blake chuan zana chuak ru in abial nu Eli Harper nen hun an mang meka atuka thinning exam an nei tur an hupur ziate soive in chuti lai chuan apa guard localin Blake chu apa dean officer ruai ta dai mai ni
din chuan afapa atuk maya exam nei mai tur chu abial nu ne na an lo chuak ru a mu chuan alung oi lo hle a afapa chhuwa chana abial nu eli chu amo pu mia mai ani exam hun alo thlengta zirlai de chuan security checking paltang turin anin line meka laina le athian pa kelan ut po exam turin an telve ani zirlai pakhat chuan abana enton tur alo ziak ru reng moya chu guards ten mu in an man chiang hle Blake le abial nu eli te chuan exam tan ma chuan ain mu top na tur ani thei ti hria in ain ko vong mai reilote exam tan anita darkar hi chung hun an neya laina chuan olsam ti takhian azo thuaya athian pa kelan ero chu abuai ru hle exam anzo felta zirtir tuin result lo puangin a felta ming alo lam chuak lo lawa no pang de chu an hlau thong le a then khat chu tlan chiat tumma se thuyan tlan man lo chiang kher mai vanei thlak takin laina kelan le Blake te chu an pasa an lom em rualin atopa a fail jinga Blake abial nu eli ming an lo lam tel ve ta an mang ang hle mai Blake chuan man mo taka apa phone thuain eli chan tur chuan angena apa chuan dan chu tu tan po pumpel theilo ani thu a lo changin eli chu a chan thei bik lo thu alo hrila Blake chuan mang ang takin ama ngein chan chu atum ta a ma se Blake chu a hlo cham chiang le kum aliama laina chuan a u naw nu korini atuk maya thining exam ma chon mai tur chu alo boi pui hle a Mrs Bars no langin laina chuan a u naw nu exam tur awanga alunga em thu le a boi thu te lo soi borin Mrs Bars chuan alo hnem ve mol boka Blake lo langa video ma thu in apalaka phubalak nan exam huna adik lo hlir azia tur thu alo record ve mek boka test ni ania kindergarten a laina chuan a u naw nu korin a thla a korin te chuan video animation mangin exam an nei don ani vanei thlak takin korin chu a pass ve hlau laina le kelan chu an exam ve meka exam an zo chuan Blake a fail ve ta governor in chu thu a hriat chuan test manager Mason King a phone ngal wata afapa Blake chu pass tir turin ati ani Mason chuan laina le Blake a result chu thlak thlengin laina chu a fail tir ta result an puanga leina ming a fail jinga a han puang chu mak an ti hle a Mrs Bars chuan guard nena chuan laina chu a student jinga po athiam berani thule system lama diklawa om arin thu alo hrila ma se result chu final ani to wangin thlak thei ani to lo thu in guard chuan alo changa ti thei dang om to hek lo le Mrs Bars chuan a key card chu laina pe in tlan chuana hun anei theinan ati ani Blake a pass awanga makti em a hoi kualin chuti lai chuan midang de chuan an pass lomin an lo lam huta din chuan president ni tumin alo campaign ve mek boka ammalak na awangin ramza somkwa paruk zinga zirna nei thaber an ni thule crime rate po za asom ni paruka atlak niam to thu a soilai chu Blake chuan TV tangin alo ena Blake chuan tlan chuan a hun rem chang ani ti hriain guard pakhat lo om chu tukjalin control room a aluta a chuti lai chuan laina le zirlai dang fel te chu room a hroilutin lethal injection anti na room a an pan pui meka
chuti lai chuan Blake chuan control room atangin light alo ti thima school pumpui chu a thim ta vek mai chu rem changa la in school no pangte chuan tlan chu an han tuma ma se an hlo cham chiang kher mai leina chuan Mrs. Birch ki kat pek mang chuan room chu hongin atlan chuak thaya Masonan no pangte an chiar le chuan leina kim lo ti hria in rang takin gat te azon tir ngala Blake le leina chu in mu in result a thil dik lo om an ringa la chulai ven ta tang chuan kal zelin server room an po thei chuan an result chu en thei a in ring ani power chiat wanga school lockdown ani thu newsa an pun tak duma chuan dina po aboi hle Blake le leinai po kal zelin vanduai thak takin Blake chu atlapal hlau maya a hnoi swimming pool a chuan tlalutin leina po azuang thlave ngala Blake abula zu khen chuan Blake chu alo thoto lova leina chuan la chuakin thei topin CPR tenen tangkopin Blake chu achan chuak theita ani venta abok chuan lut le in server room an va thlengta kongkobola chuan guard loading in vanduai thak takin leina chuan a key card chu a thlo palle ta hlo mai chu key card tel lo chuan server room an lut thei don lo ti an thria a science lab a kalin magnet manga key card chu lak chho an tum le don ani science lab atang chuan Blake chuan thom lo siamin guard chuan thom chu fia turin avakalta a chuti lai chuan leina chuan magnet mang chuan a key card chu alo khai chho ve mek boka guard pakhat hian a hrui chu lo man thutin vanei thak takin chu guard chu Blake alo ni khatia guard in Blake a fia tura avakal khan Blake chuan lo vuthu in kha guard thom hno kha alo hadai mai hi alo ni a leina in key card anei chu an hre chuak ta Masonan chu thu alo hriat chuan teacher zinga key card petu anom ti a ring thiam ngala teacher de chu ko khomin check atum ta ani Mrs. Birch chuan teacher zinga pakhat chu lo fiamin a hriat lo line a key card chu aruk sak zawa check na a him pha ta hlau ma se alak sak pa chu Masonan ring hlenin leina omna azota asoi sata hrep mai atopa leina chuan server room chu athleng theita key card mang computer chu an tinunga ma se password alo om thla lavatin kelan chu hack turin an tia vanei thak takin kelan chuan alo hack thei maya leina chuan result chu a enta 98% mo in a faila Blake chuan 15% mo in a pass thung result dang en zelin Eli chuan 88% mo in a faila aya mark niam pass tier ani thung chu grade system chu governor in adu sak zonga piang ati pasa adu sak lo zonga piang a fail tir ti a hrechuak leina chuan grade ti chingpen chu thala in kelan athon le ngala chuti lai chuan power supply lo om thutin Mason chuan server room a leina om ti a mu thei leina po chuan an mu thei don ani ti a hria a server room chu a chhuah san wata ma se Mason chuan aron nang ching man Blake ati an lo lang le a Blake chu guard thuama in thuamin naupang an ti hlumna tu ruma an da chu guard pakhat hne na chuan hruai chuak turin an ti a ma se guard chuan lo du lovin a in sual boya Blake chu hriat chu anita kelen leina message a hmu chuan mak ati hle a news channel a thon ngalin news a an puang ta chuai mai video leak out awang chuan din chu an party leader in a call ngala presidency candidate atanga in hnuk doktorin ati ngal din chuan press conference nain fail zinga afapa atelawanga ti ani thu in aloin soifi ave mek boka chuti la chuan Mason chuan din chu lo call in student ti hlum tura an khung te chu
ati hlum don nge don lo alo zota din chuan lo phal lovin a fel dik tak chia ti hlum turin alo ti a chung zinga chuan a fapa black po atel ve ani ti chuan laina le school no pangdang pass ho te chu chhuwa an ni a fel dik tak ho te chu drug manga chiu anita laina chuan a unau nu Corinne le Mrs. Bars te chu mu in lung chetakin ain ku vong mai ni dar karai lo te hnuwa zirlai drug manga an chiu te chu elevatora le hnuaya an phur thlai hi alo langa chung no pang te chu sleeping drug mangin an lo chiu hi alo ni a no pang te an lo har chuan mitam tak na thok mur an hu chuan mak an ti hle Blake chu hoi kualin chung na thok ho zinga chuan a bial nu eli po chu a hmuwa chu mun chu tech company Asuru Global bung ro siam na mun alo ni om zia chu naupang exama fail dekha ti hlum lavin chuta chuan an lo chhor thin hi alo ni a an ram sarkarin free labor anei thena na arwa manaten om tak alo ni reng mai hele voina kan video en le tur chu Japanese science fiction film hunom tak mai Terraformers ti kan en hole don ani mi hring tamlu tu ko wang chuan khovel chu ecosystem a fel meka mi hring da chuan Mars chu mi hring te chen theina siam tumin mission an neya terraforming an ti a mi hring da chuan Mars a chuan lungsam tawtir an tuma chu chuan Mars temperature chu a thak danglam thei an bring ani ti chuan an hmalak na peng pakhat tan chuk chutam tak mai Mars a chuan an thon tarup mai kum sang ni zanga somkwa pasari alo in her chu aka Tokyo khopui alo langa komachi le nanao te chu police an lo umme kani an hwal chep to le a chuti la chuan car thok thai mak tak mai alo langin chunglama a phur chho te dai mai ani car thok thai chunga chuan doctor Honda le a assistant an lo oma criminal pani te chu an ma ni ta na ham that na turatan Mars mission zom tira chuk chu an thon te ti hlum turin an tia an offer te an zomani chuan an thil ti sualte ngai dam ain tiama ti chuan mi pani te chuan an pomta ane kumni aliama komachi le na nau te chu criminal dang te nen training thatak an neya Mars mission nei turin ain peita an spaceship ming chu box true ane an thok chuak ta an long captain chu Keisuke Dojima ania captain chuan an tum tur thu puangin a team te chu ain buat sei ta sung mai le an tum ta an rin ang reng alo ni lo Mars chu sen phut lavin alo hring tup mai le ti chuan an chukma in chuk chu tha na hlo chu an kap chuak ta captain chuan grupa in thren turin a team te chu an ti a dar kar thum hnuwa longa kirle vektur ati ani Asuka Yakuza le Ichiro te chu group khat ania drone hmangin an kalna tura chu an en kwal vela box 1 kumsom liam ta a an ka chuata kha an hu chuak ta Dojima chuan Dr. Honda chu ain rin to thu hrilin Dr. Honda chuan an ti turte tiwat turin lo ti boka ti chuan group rang chuan Mars chu an fang kwalta group pakhat Jen le Maria chuan chuk chu thi te chu an zong kwala ma se eng ma an mulo group dang te chuan thil nung pathum mak tak mai an hmuwa chung thil nung pathum te chuan man ruwa an kengin mi hring an lang em zui hlau takin an bi ruk santa a Kumachi le nanao po chuan chuk chu thi te chu an lo zong kwal mek boka thil nung mak tak mai an hu ve ta Komachi chuan hoi hom takin kutvain an bengot peka chu thil nung mak tak mai chuan ronbei thutin
na nau ring ru a thuat liak tarop mai le gen team te an lo tlana bei an to thu le asuka po thil nung mak tak main an tha thu an ron thrila man mo takin longa an tlan let le ta captain hne na an thil ton a han thril chuan captain chuan a lo threlok sa vek mai khati an jin ma khan doctor Honda in captain bula chukchu kumjanga liam ta a an thon te kha radiation awangin mihring te ai chakle thil ti thei zokin an lo in thak dang lamani ti kha alo hril veka chumi that tur chuan khang team te kha atir alo ni reng ani ti chuan doctor chu hologram mangin an ma lo lang takul mai doctor chuan lungai lo tura ti in hunrei tak hemi tana alo in buat sei to thule damdoi maktak injection na tura siam chuaka chu chuan an DNA le insect DNA a chaw pulanga ti chuan hybrid a an lo chuaka nga power mak danglam tak an neinga an chak em bok don ani chumi an man chuan a hnuwa adam doi na tho azo chuan mihring pangai an let le thei tur thu a hril bok ma se tu man chuk chu ho chu be an du lova mission ti topa leilama kirle an du jok ma se chuk chu te chuan an lo hol ta khup mai le an jinga pakhat godly chuan lo in volunteer in ama chu injection a chuk chu a be lain long lo buat sei turin atia pona chuakin a in chiuta a taksa chu rang taka in thak danglam ngalin mihring le sep phung chi khat in kopa lo changin power mak tak mai an heya a power chuan li chuan chuk chu de chu mai alin an kapa an kang ta luo mai ma se chuk chu ho chuan an kor sak tak wang chuan an lo holo na samai reilo te a li chu an thatta ani chu ti lai chuan chuk chu pakhat hian an boruak long dar thalang chu ron ti ke in aron zuang lu thut maya mi pahni aron that ngal captain chu man mo taka in chiwin a DNA chu bullet ends atak sarina aya let za athil ri choi theya nen ain hybrid ta a olsam takin chu chuk chu a that ngal an lom view na in an lom rei lo hle chuk chu tam tak an ma ni lam panin an local phei muk mupa chuti lai chuan an long chu ti nun tumin a han beya system diglo wangin athile mak captain in box 1 ami part laka box 2 siam thatnan man arota ti chuan an kal lai chuan chuk chu ho chu lo ti boy atumani ichiro po captain pui turin ain pe a komachi chuan an kal main nanao chu mula in maktak mai nanao ka chunga tang chuan thrui eng emoni hi alo jam chuaka ma se ngai poimo loin akal santa hover chuan box 2 lampanin an tlan chuak ta tezuka chu loin chiwin ain thak danglam ve ngala aka tanga mai al satak phu chuakin chuk chu ho chu a phu kang ta hluwa maya thui tak an tlan thei chuti lai chuan captain chuan chuk chu lo bein tam tak athata ma se tha zo tik om theilo an lo pung tul mai ani control room a captain chu lutin oxygen level an ti hniam vaka chuk chu ho chu thochama wangin ni kho hrelovin an tlua captain le ichiro pon an tur ve tho ho wara chuangte an lo langa an malama chuk chu makta duai tam tak ron in pang o jial tup chu an hmuwa an mang ang hle tezuka chuan aka tanga mai al satak chu phu chuakin a thei tokin a beya an paltlang thei hramani an hlim to viau na in an hlim rei lo hle a hma aya tam ma chu an hmalama chuan an loin zial phele ta tup mai le Maria le Osaku chu in chiu ve ngalin tezuka chu an pui vata ti chuan an pathum chuan chuk chu ron pung tup mai chu an beita van duai thak takin an chuana chu a chisual hlo maya an la chuak palta ma se an chuana chu autopilot a in ta in khal tu om lovin an tumram lama chuan a thlan le ta dai mai si tezuka Maria le Osaku te chuan
an thei topin beima se an tam lutuk awang chuan an hnel talawa an that ve ta ani ti chuan box 1 an va thlenga pahni kongka an ven tira midangin box 1 chu ti nun an tumani chuti lai chuan silai puak ri an theta thut maile an hoilet nak chuan box 1 a silai omte kha chukchu ho chuan la in kongka veng tu de chu an lo kap hlum reng alo ni ti ngai na dang om to hek lo koma chi chu ain chiu ngal wata hornet khoi chi khata in thak dang lam ngalin chukchu chu a bei ngala jen po in chiwin khaw khuap chi khata lo chang ve boka chuti lai chuan mi na po alo in chiwa trek ral a lo changin chukchu ho chu lo phel phok mai ani team da chuan rei lo te a chung chukchu ho chu an that veka chuti lai chuan doctor chuan team da chu biak po tumin alo call mek boka chukchu pakhat hian lo pick up in chukchu dang ang lo tak hian Japanese athiama doctor ne chuan ain be theita ain biak zo chuan chu chukchu mak danglam tak mai chu box 2 lama apheya aluta oxygen chu an on le a ti chuan mak tak main chu chukchu chu aloin phela asuka athito emo anti kha alo chuak lol mai chukchu thunun theina powar anei lo ni chukchu ho chu control in an ma ni ain bai tira reilote an thi zota captain chu ka phrumin Ichiro chu tuin athea Ichiro hi Asian mosquito chikhat nen aloin hybrid reng maya hetiang thosi te hi thito ma se tuya the emo tuya da emo chun an lo nung le thei ani asuka le Ichiro chu arukin doctor nen an loin thurual reng hi alo ni a doctor chuan chukchu tui hona sipai chak tak siam thei in ringin Japan sarkar nena ral thei ein ring ani Ichiro le azuka chuan chukchu tui chu phurin an thlok chuak ta a ma se chu ti lai chuan an chukchu tui phur chu lo kevin rang takin asuka chuan control an tum le a ma se chukchu dang ang lo tak main an lo chak le sot to hi alo ni a asuka chu an that ve le ta ani chu chukchu piang thar pahni te chuan an pol chu kawvakin chukchu dangin an lo hriat chuan an lo thlok kai supa box 1 bula an spaceship box 2 chu atla ve ta ani chukchu lo piang thar chu an lalte an lo ni reng mai ti chuan chu chukchu lo piang thar te pahni chuan an pol chu thu pe in komachi te group chu an bei tir ta komachi chu ain chiwa alo chak bel le sot mai alo piang thar te chu bei ngalin ma se a hne lo nak le mi na po ain be na chuan athi ve le ta jin po avoi ni nan ain chiu ve le a komachi po avoi thum nan ain chiu le bok ain chiwa piang chuan chakna an nei bela chukchu de chu an thattam to hle a jin chu ain chiu le ta kha anain boruaka chukchu ho nen ain bei tamup mup mai ma sen tam em wang chuan an hne lawa jen chuan chukchu lo piang thar de chu tha nge an ngai ti hria ain chiu le ta ti chuan a chakna zong som khomin chukchu lal te chu a beita a pakhat chu a that theita ani ma se a chakna zong a man zo to wangin beile turin chakna anei to lo komachi chuan jen chu lo cham tum viau ma se a hne lo nak le ti chuan chukchu ho chuan jen le komachi chu tha an tum ta an tha ma chia chuan ra kha tangin thil eng emoni eng tak hi alo thoka thil noi alo phu tha bok chu thil lo thok chu na nao alo ni komachin na nao a mu chuan ama panin a thok phei ngal wata chukchu pakhat chuan alo kap ma se thil war lo tla kha puak thei thil alo ni a puak ta dur mai chuti lai chuan jen chuan komachi chu
thil puak laka ta chu lo chan him man lowa ma se na nao chu thil puak laka ta him man lovin a thi ve ta mun him an thlenga koma chi chu mi hringa lo chang le to a ma se jen chu an chiu tam lutuk to awang chuan mi hringa achang thei to lo jen chuan koma chi chu kalsan turin angena pathian pa han kalsan chu harsa ti hle chuti lai chuan chukchulal chu lo lang le thutin koma chi nen a in beya ma se chukchulal chu thil puak awang chuan a chau to hle awangin koma chi chu a hne lo hle a koma chi chuan that du lovin spaceship chu apan san ta dei mai an spaceship chung avalu chuan maktak main ichiro chu alo ladama koma chi hnunga chukchulal lo tlan phei chu ichiro chuan alo ka lum sakta ani an spaceship a escape pod mang chuan khovel lampanin ichiro le koma chi chu an thlok chuak ta chuti lai chuan chukchu ladam ho chuan an lo thlir thap mai ani ichiro chuan an mission chungchang chu video in khovel lama mi zong zong mu thei turin lo thon dar chuaya doctor le assistant po chuan chu video chu an lo mu ve a chu tianga an ram sarkar thuruk put chuak ta chu assistant chuan poi ati hle a ma se doctor chuan poi alo ti vak lo assistant chu thin rimin doctor chu akap ta pop mai ma se doctor chuan bulletproof barrier manga loin dangin assistant chu poison gas mangin athatta ani spaceship alo lang le a ichiro chuan khovel an thlen huna an missiona inrol zong zong te khovel ma a puan chua aloin tiam chara koma chi khovel a thlen huna ati tur an zo ve chuan koma chi chuan an thian thi ta te chu thlan thataka phuma du thu alo soya ti chuan an thian te ruang la turin mars lama chuan an kir le ta ani video hmunam tak te kan en le zel theinan ka channel hi milo subscribe sak theu turin ngai thatu te ka som cheu ani container truck lo langin area 51 lam apan meka sipai motorin an veng bok sipai de chuan container chunga enge omti an hrebik lo ti chu an ti atang chuan a hriat theya chuti lai chuan nu patuak thar lo langin an in nei ni ani boka an hlim dunin motor chunga chuan a in fiam vela an len atanga an tlan chuak ti reng an hrelo chuta container truck nen chuan a in suta motor chu apuk ta dur mai truck veng tu sipai pakhat chuan phone call dong ngalin an ho tu telama tang in an lo phone alo ni a container chu na ilo turin an lo ti a chunga om an hril ma chuan container truck chunga tang chuan mi mak tak mai lo chuakin sipai de chu aron baya sipai pakhat chu a se a zombie a changta sipai zong zong chu zombie a an changta vek mai le sipai de chuan Las Vegas mi pui makta duai tam tak omna chu an bei tan ta a zan khat thil thu lekin Las Vegas chu zombie khopuya changta sarkar po zombie an pun chaklu tu ka wang chuan mang ang le a Las Vegas chu zombie ten an chu san thailo nan container lian tak takin an hual tarup mai le tha aliam de ta sipai bang Scott Ward lo langa president in nuclear manga Las Vegas abom dar tur thu newsa alo en meka chuti lai chuan casino nei tu Mr Tanaka apol tenen lo langin a casino chunga chuan dollar makta duai zani a om thu le bom apu ma nge ya la chuak turin Scott chu adu ti alo hrila dollar makta duai somnga lomana pek entiamani
quarantine na hmun container chhung alo langa gita chuan zombie khopuya lua lili gate veng tu puina in poisa lak chhuah thei a in ringa athang hlanin Scott afanu Kate chu afate lo enkol turin alo ngena chuti lai chuan Scott lo lang le in amumanga anupui hri akai wanga athat lai hi alo mu a Scott chu rilu abuai hle Scott chuan Mr. Tanaka offer chu apomta Scott chuan atim turte zong kwal ngalin asipai tanpui Maria le vendor te asoma dollar maktaduai som panga thewin poisa chu insem anti a midang Peter helicopter pilot chu dollar maktaduai ni in YouTube lama zombie lo that thin Gooseman chu dollar nuai nga in Dieter hacker thiam zet mai chu dollar nuai ni singa lo turin an som boka poisa bang zong chu emergency a manatan da an rem ti a ti chuan team te chuan an man ro du zong zombie tha na na tha an hriat chu an la khom ta ani atu ko lo ni a Gooseman chuan athian Damon le Chambers aron hruai ve a Mr. Tanaka chuan an ti dan turte lo hrila ama saberin gate chu an paltlanganga ti chuan zombie tam takan tha hnuwa an tumram chu an thleng theianga an thlen vele Peter chu in chunga lonin helicopterin alo venganga an tlan chhuah theinan midang chuan safe chunga kalin poisa an la chuakanga ti chuan him takin helicopter chuangin an lo tlan chuak mai don ani Mr. Tanaka chuan poisa an hmu huna an tlan bo mai lo nan anaute jingami Martin chu an mani en thli thlai tura da telin sarkarin nuclear ati pu ma in nikhat chi hunan nei ti a hril tel bok zan ania Scott chuan Katie quarantine na hmuna volunteer om chu apuina dilin dollar makta duai som panga afa te en kolnan pek atiam boka Kate chuan lo remti atuk ania bus mangin border chuan kanta Lily gate duty alo oma Kate nen ain hmu chuan Lily in gita khopui chunga alu tir wangin Lily chunga athin rim hle a ain sual buai hlak Kate chuan Scott chu gita zon pui turin asoma ma se Scott chuan alo nar Kate chu ama in kalatum lui thau Lily chuan Scott nena anjinga Bart tel turin angena Scott chuan lo rem ti in gate an kana zombie khopui an lutta thom ring tak an hringala sakei zombie changto chuan lo en rangin van nei thak takin sakai chuan akalsan leta a Lily chuan Bart chu asilai chu an dila Bart chuan lo peve mai in Lily chuan Bart ke chuan aka sakta pop mai le zombie ko nan an mamo thule Bart chu quarantine center apo mei che chunga achet moi lo thin thule zombie te chu zombie dang ang lo taka an fin thu an soi chuan team te chuan an pom tlang ta silai puak thoma wang chuan reilote zombie lal nu le ama veng tu lo langin Bart chu an beisa an hruaya an beisa chuan zombie an lalpa po lo om ve a Bart chu an sia zombie a achang ve ta ani Scott te chu an kal zela an kalna tur building an vathen chuan zombie an lo tam na samai ma se zombie te chu an mu hil ni in alang kalna tur dang om hek lo le Scott chuan ma hruaya an kal ta zela
chuti lai chuan Tanaka mitir zinga mi Martin chuan alai stick chu a hnunga chambery kalpen tummek lama chuan an the pheya van duai thak takin zombie mu hil chu an ti har palta Chambers chuan a thei tokin zombie de chu insual puin lo that ve ma se a hne mol silo Chambers chu Martin chuan ruma chuan akal nana ain bei le ta hrep mai eng tin emo Chambers chu tukver atanga lo zuang chuak thein zombie chuan an bor hne to hle a Chambers chuan a thian pa Guzman chu a oil a lai ka puak turin angen ta top mai Guzman chuan hre tak chungin Chambers oil a lai chu a ka puaka zombie tam tak an thita ani ti chuan an tumram an thlengta Scott chuan a team te chu an man ruate rem fel turin an ti a Peter le Maria chu inchunga duty turin ti a Martin le Lily chu building lo veng turin Vander Dieter le Guzman chuan safe hon an lo tum don ani ama le Kate chuan generator an lo tinung ve don bok an omna mun thewa an omta Lily le Martin pona duty turin chuaka zombie lal nu le aveng tu an hua Lily chuan silai kap wok thorin an lo murang na samai chuta zombie pakhat chuan Martin chu lo bo thutopin Lily in alo ka hlum saka Lily chuan zombie lal nu thi sen chu research ti nan adu wa alo ni chuti la chuan Martin po chuan zombie lal nu lu chu lo tan sakin sipai chak tak an din thai ringa ma se Lily chuan zombie lal pa in a hmu huna a thin rima wanga an hmabak thim tur chi ate hrilin alo warning ve bok Scott te chuan generator an lo tinung theita Peter le Maria po elevator manga inchung thleng chho thua in Vander te po an kal zela an kalkonga chuan zombie tam tak that phei molin safe thendona an bom kam rang te ti pernan zombie pakhat chu chocha an manga safe chu an thleng theita Peter po helicopter siam that tumin alo buai hle chuti lai chuan news Scott te chuan an lo ena president chuan an bom thak tur ni chu ni khata ason ma thu alo puanga chuti ani chuan darkar khatle chanve chi bom pu main hunan nei Scott te chuan man mo takin safe lama an tlan phei ve dora chuti lai chuan Dieter po chuan safe hon tumin alo buai hle Dieter an nga chungin building chunga an poisa mu chun te chu zat le zatin a in sem le ri phota ti chuan safe chuan hong theita poisa tam tak an hmu chuan an hlim hle a man mo takin beka an khung mola chuti lai chuan Katie Gita zongin al kalrang ti reng an lo hrelo zombie lal pa chuan lal nu ruang a hmu chuan a thin rim hle a beisa an hruai pheya a pum chunga a fa a pai po a thitel ti a hriat phei chuan a thin rim zual hle a Scott te omna bei tur chuan a pol te zong chu a tir ta hum mai le chuti lai chuan Kate om lo ti an hre chuaka Scott le Maria chuan zon tumin elevator lam an pana ma se zombie lo lang thutin Maria ring ru chu a thuai tliak ta mok mai le Scott nen a in bei zui ngal chuti lai chuan midang te pon in chunga chhouna tur chhuah theina chu an lo hmu a Martin chu akal hmasa bera a chhuah chho chuan a thian te chu akal khum mak mai Vander chuan van nei thak takin chainsaw alo paya chuan chhuana tur a han ver le a chuti lai chuan zombie te chu an lo kala
vendor le ditar chuan thei topin an lo kapa an kap lum nual mai zombie lalpa local phei chu alua lo kap ma se a thir helmet khuma wang chuan a holo na samaya vendor chuan kutlonga insual puin a hnelo na samai zombie lalpa chuan vendor kut chu a se don tamaya chuti lai tak chuan ditar chuan lo chanin vendor chan himnan safe chunga chuan a inkal nan ta ani Martin alo langa zombilal nulu chu an en le dona ma se liliin zombilal nulu le poisa chirna lo thak thleng ti a hriat chuan a thin rim le a ma se zombie ho chu an fing ve tlat pona chuak veng turin zombie sakaya changto chu an lo da chu ni in sakai chuan aron beita ani Scott Lily le Guzman pon safe room an thleng to a chuta tang chuan Peter omna lam chu an pan chho thei don ani ma se zombie hoin an lo thlen khal tlat ein beita van duai thak takin Guzman chu an se ve le a Guzman chuan zombie chan ai chuan ti in a grenade pai zong zong chu ati puaka Scott le Lily chu an him pha ta ani Scott ten in chung an thlen chuan zombilal pa lo lang le in Lily chuan zombilal nulu chu in phen nana mangin Scott chu helicopter chunga lut turin atia chuti la chuan zombilal pa chuan a feken chuan Lily oma a kho tlang zok mai le Lily chuan zombilal nulu chu a thlau ta a adar chuai mai chuti lai chuan Kate chuan Gita po zombie headquarter a an biru lai chu avazong mu a chuan tum lai chuan Barta zombie changto chuan lo bein pakhat a se ve le ta ma se Kate chuan alo kap lum ngala silai thoma chuan zombie lal pa le apolte lo lang ngalin Kate le Gita chu an lo be ngala ma se Kate le Gita chuan an silain an lo kapa zombie ho chu an lo that ta vek mai zombie lal pa chi abang ta chuti lai chuan Scott lo lang thutin grenade launcherin zombie lal pa chu alo kapa an tlan chhuat thei pha ta ani in chung an thlen chuan Peter alo omlo Peter chuan a phat san ta emoti in an lungai hle ma se Peter chu lo lang le in helicopter a chuan an luta zombie lal pa athito emo an ti kha alo la thilo na samai helicopter a lo zuang lut ve in Scott nen chuan a in beya Scott chu a se ve ta ma se Scott chuan alo kap lum thei ta ani chuti lai chuan nuclear bomb an omna pana lo thlok an hmuwa chuta nuclear chu a puak ta thlina tak in siamin an helicopter po atlak pha a helicopter tla chuan Kate le Scott chu an dam chuaka Peter le Gita chu an thi ani zombie lal pa se na wang chuan zombie a chang ve mek ti Scott chuan in thria a Kate chu kap turun atia Kate chuan hre tak chungin Scott chu a kap lum ve ta ani nuclear in building ti chhevek ma se van nei thlak takin vendor chu adam chuaka thui tak ke akalin atopa car a hmuta poisa tam tak nen a chuak thei ta ani vendora thlona chuang alo lang le a thil tui tak a iani chuti lai chuan vendor chu alu ron hei thuta toileta akal ngala dar thalanga en chuan abana zombie lal pa sena hnu ma alo om reng mai video munom tak tak te kan en ho le zel theinan milo subscribe vek don nia